tu ma chuan khovel ta ki gok thina setana bum koi ase pian thana ta zangin zai phoi ka zai ngai lo su sima pathian ne nge ngol ta ka dil thin ni I fakla sakai rong boli ka sak ki thina pathian ne ti thei lo nei lo sia tu na lang ni ka sia aro pui ka tia chu wang chuan ni kan pathian ni aro pui ti thei lo nei lo ni kan thatun kan ha chuan eng tika ma ane kan theng lawang kan om ang kan pan hi ani chuan tu to kan ti ha a soi ma sa tu ni pathian ro pui nan tu nge ti la kan sang e ato ba te ni buka lam vek don yo la
paro pero sen lo